he channel lo ngai thla a lo en thin tu zong te in zawain che bai le ve kule voina karon recap tur hi The Good Bad Mother episode 9 na ani a The Good Bad Mother episode 9 na chu tiang hian ranin chanin khomi te chu erong bolin an lo boi tlang hle a phirte chuan an phone lo khoin hayang i chuan pasal nei don ti chu an lo shat pha ta a kang ho chu an khongai ru hle a tu ma bula soi chuak lo tura in ti in ma se yang suni chuan alo shedei to a yang suni chuan chu drive hondan tur chuan aril ru akap zok hle a kang ho chuan a date of birth chu a type dik lo ti mu in type thaturin ati a chutia a type thanu chuan a password chu an shia chhuat pha ta a chutia a hon nu chuan kang ho an achung chang alo zia na hi alo ni a tiang hian lo in ziakin kum sang ni kum tir lamani a law school kalu kumani boka kan class a le khazir ngai mi alo anu judge ani awanga pakhatna anni tirzia ne chuan kanin tibuaya police te chuan minman pha hiala kanu chuan chu pabula chuan ka thiam lo na nilowa chuan ngaidam adila chu pa chuan alo haule trepa ka thinri min sum zo lo chu khoilet ve ka tuma ma se kanu chuan ka maya min beng ta zoka police ten min man lo nan chuan chu pa bula chuan keipo chuan ril runa tak chungin ngaidam chu ka dil ve ta a kalashiat reng pakhat chu kanuin athu soi pakhat mi in anti du da che idu lo chuan prosecutor ini angai ti hi ani lekha chu kazir chun zom zela kapa thina chungchang khe su enfil katum ta a chutia kang ho an apa khes azir chan nu chuan Mr. Teiso chu achui ru verenga kang ho chu a graduate nu chuan sola kalin mi chui nen indeitin an cheng duna an pani chuan an hlim dun hle a an chen le rwal ti chuan an nei vat an ring veka chutia an pani a hlim taka an lai chuan kang ho chuan apa khes a chuina lama Mr. Kwak chu telin ama hi an farmakan laya electric wire kal swalwanga kang ani thu soitupa kha ani a Mr. Kwan chuan kang ho chu ngaidam dilin director song chuan amale anu chu tha a awawang a soi ani thu chu ashila kang ho prosecutor aloni ta chu a hlau thon puile boka yang suni chu lo langin yang suni chu anule paten amboral san ma chuan lemziak thiam ni chadu ber ani thina lemzia nuam atina chu kang ho chuan ron chomin kang ho chuan hun ol anei piangin alo ziak thina yang suni chuan a lemzia a mu apiang chuan pai sakin a hau thina kang ho chuan prosecutor na a thona hmuna chuan anu chu ron kal lo turati in mi jui po local lo turin ati a chutia na a tho chan nu chuan he sikatwal thana case chu a chui rungala yang sunin alorin lok angein apa case chu mania in thadangin aloti to vek meya kang ho chuan chui chun zom zelin finfiana document om thei zong zong chu o te so chuan lo sign nanin case chu alo khar nan veka kang ho chuan a target chu director songringot nilawin Mr. Ote so po ani ti chu aring thiam ngal ta a kang ho chuan abial nu du tang mi jui chu thenin hayangi Ote so fanu chu nei atum janta a kang ho chu mi jui ngai thei em wang chuan a in sir thei hle a mi jui po chuan engtika emo chuan a thei ngil aring ve a ni te chu loliam zelin kang ho chuan hayang i chu a chui ru zela hayang in damdoi eilai mu chuan hunrem changa la in avamana reilo te nuwa chuan Mr. Songa tupa in twal a thati chu shia in a fin fiana chu footage thlengin a om veka ma se Mr. Junga chu a thiam lo na nilawa chuan an man tir ta zoka kang ho chuan chu case chu la in Mr. Junga thiam lo na nei lo chu a convicted ta deya kang ho po chuan director song chu nai tial in kang ho po chuan ama a
prosecutor lo ni thin o te so chuan director song chu athil ti swal thian fai tura athural pui ani ti chu a hriat belta a kang ho chuan secretary huang chu mu in o te so nen aloin ngai zong ru thin nge nge a kang ho chuan aven him tur thu shilin chumi aya director songa thiam lo na chan na tur document te chu peturin ati a director song chuan Mr. O te so a phatsan mei mei don lo ti sha in director songa mang chuan an pani in athunun theidon ani chuzan a chia chuan anu yang suni chuan an che na mun sol a ronlo tumin Mrs. Huang le kang ho te chu ron lang le in Mrs. Huang chuan shilokin a phatsan ani chuan anu nun na in a tor tur thu shirin kang ho chuan anu nen an inzom na chu chutcha atum ta a chu anu aven him theina dan ber tura a hriat wang ani kang ho chuan Mrs. Huang chu atan arinomani ti finfianan a tha ngai boxi a seafood restaurant a thona chin nei tu pa puina mang chuan karwak chu tuipuya norliamin Mrs. Huang chu ramdanga akal botir ta a atu khwa lawin her chuakin kang hole hayang ite chuan kang ho nu yang suni mutur chuan an vakala kang ho chuan anu nen an inzomna an nei to lawani ti finfianan vakalin o te soan fa anga alakna document chu sign turin ati a anu ahim zokna na ti ani nge nge a an pahnia an omlai chuan kang ho chuan intur adu thu soin anu in intur alak hlan chuan an chung ko thalak phena chuan drive chu ada ruta a tun huna lokir le in yang suni chuan chung thu a chiar zo chuan alung a chelhe a arwa manna nu nung bera chuan hei sika case thi to chungchang hi lo ni in mi manga Mr. Song le o te so te chu ti chian vek atum thu hi lawin ziaka kang ho chuan hei sik chu tunge ani ti chu shiloma se atana phuba lak sak chu du in kang ho chuan an chopek thin po abang chau an ei tir thin ti sha in kang ho chuan anu in alemzia apai sak thin ho po kha anu chuan loda that sak vek thin thu chu sha in anu yang suni chu nuswal tak ani angai awang chuan ngai dam dilin tuna chuan fa paswal tak ani angai thu chu shilin engtika emo chuan lim taka anin mule abei sei thu chu shila yang suni chuan kang ho chu enin du tok to turin ati a kang ho chuan a she thiam lo hle a kang ho file ho ada na muna chuan vakalin ti chiat vekatuma kang ho chuan anu omdan chu a she thiam lo hle a chutia afapa in phuba alak du wanga achunga swalani ti asha chuan a hal ta veka kang ho chuan alo danga ma se kang ho po chuan ti ngai na ashabik lo a id chula in aitia chuan a thukru ta de ya yang suni chuan phobalak chu mani le mani inti chian na ani ti in kang ho chu phobalak chu thengila bultan thar torin ati a chuti meklai chuan samsik chuan anu luxury bag yang sunin apek chu shal tumin aru chuak ta deya barul nan a shalwa chu adu hle a Mrs. Huang chu lo langin rampona chuan alo kal reng reng lawa kar chunga chuan thuin bungwa tu chu tuipui chuan halo len a